Chibai ule, hei vawiinah Runmawi TV chuan inleng duhawm tak kan nei a, Mima kan ti a, in hriang a, Mizoram Merchant Association an ni a, an nih hi. Helaiah hian an hruaitute Pu Rintea, Pi Madongi leh Pu Jeffrey-a te a panel ah hian an thu a, kan audience ah hian an awm bawk a. Anni hianin an sawi duh leh zawhna an neih te an rawn sawi ang a, an rawn zawt ang a. I rel hi Sairang thleng a rawn lut dawn a ni tunah hianin kan hria khu. Mahni lawk i April ni 30 khanin i a rawn trial run an rawn nei tawh a, a hlawhtling khawp mai a. Chuan Commission of Safety Railway tih khang ho pawh khanin June ni ruk atanga ni 10 chhung khan Hortoki atanga Sairang thleng hi an rawn finfia an rawn en chhin tawh a ni. Anni hianin hawn theih tiin he rel kawng hi an rawn phal tawh a hawn hi. Chuan han sawi thui ta deuh hlek ila November ni 29 2014 khan Khu Railway kawng tur khu, Khu Railway an tih khanin kawng kan ti tel a pawi lo ah ngai ila, khumi tur khu Prime Minister of India hianin a lung a phun a. Tichuanin 2008 atanga 2009 khan National Project atan an pawm a ni tawp mai na. Chuan khami han pawm hnu khanin an han buaipui ta char char a, 2015 ah North East North Eastern Frontier maw khami khanin hna a tan ta a. Kum 10 chhungin ti hian a zo fel chu a tih thei ang a, ta in a. Chuanin thla thar July thla khianin Prime Minister of India hian a rawn hawng dawn tih a ni a. Chumi a nih takah chuanin hei hi thil thar a ni a, Meghalaya te pawn rel kawng hi an duh ngai lo a ni. Mizoramah pawh a dona nasa tak kan nei thin a, enge a thatna te a that lohna te kan buk nasa a, kan la neih loh a ni a. Hei rel kawng han tih khan rel kawng lian a ni a, Bairabi thleng a rawn thleng tawh a, broad gauge hian. Chuan tun atangin ih Bairabi atangin a rawn chho leh a ni a, kilometre 51 leh point 38 a thui a ni dawn a. Hetah hianin ih han sawi zau lawk ila lei hi a awm nual dawn a ni. Lei 42 an dawh kai a, chuanin lei verh 55 vel bawr a ni a, chutiang taka beih nasat chu a ni a. Hemi a sanction project an sanction zat hi 2006 a ih hemi survey zawh a ni a, an sanction zat hi chu ih vaibel chhe 800 leh ih sawm 802 a ni a tawp meuh kha chuanin an estimate kha an belh chho an belh chho a chutiang chu a ni a. Tin khulai khu 2015 khanin Zocha chhuah lampang sawtah a chhim tawp lampang thleng an survey zo leh vek tawh a, Kaladan Multimodal Transport Transit Project an tia kha kha hei khawchhak lam Myanmar border nen tikhan inzawm a, Calcutta atanga lawng a rawn kal a khatia bungrua te lak luh tur a ni a. Hemi chungchangah hianin kan Myanmar hotute ti mai ang hruaitute hi Mizo hum tlat chi Mizo sumdawnna leh Mizo tana Hei thahnem ngai taka hna lo thawk tawh thin an ni a, anni hian vaireng te lamah te pawh tawn hriat tam tak an nei tawh a, rel lo lut tur hi a thatna tur te emaw, kan tana kan lo invenna tur emaw, economic assimilation te lo awm dawn em, a awm thei em tih chungchangah kan panel mite hi sawi zau turin i lo sawm ang. Tikhanin anmahni hi mal mal a ko tawh loin an rawn sawi chhunzawm zel mai tur a ngai ang aw. Awle, kan lawm e. A hmasain vawiin nia hetiang ang platform economic assimilation lo thlen theih dan tur sawi ho tura heng hun min buatsaihtu Runmawi chungah lawmthu Mizoram Merchant Association hmingin ka sawi duh a. Vawiin nia hian Ka ngen duh cheu chu kan thalai zawng zawng te hian he hun hi min en sak a in ngaihtuahna tak tak hmanga kan ram hi engtin nge kal zel dawn tih ngaihtuah min lo ngaihthlak a min lo engemaw tul apiang min lo thawh sak turin kan ngen nghal bawk cheu a ni. Pu Joan a sawi ang khan rel chungchang lo luh tur chungchanga hi a thawm hi a rei viau tawh a, tunhma pawn Kaladain Multi Model Transit Transport Project chungchang hi kan lo sawi fo tawh thin a, kan titi na hmunah te pawh kan sawi thin a ni. Chumi ti tura Inbuatsaih chhung ringawt pawh kha a kum tel a kum tel tak meuh meuh kha. a ni a. Nichina kan hriat tawng khan 2014 Prime Minister ina he project a han hawn lai kha chuan a estimate amount kha crore 2384 a ni a, tam hle a chu ringawt pawh chu crore 2000 chuang han nih awlh mai tan pawh kha a rapthlak zawk a keini ang ngaihtuah chuan. Chutiang ang chuan tunah tukinah Pu Hrangtawna Railway Traffic Service pension ka thawk tuna consultant ni mek ka phone a, ani chuan tuna kan han senso kan zawh meuh hi chuan vaibel chhe sang riat zanga chuang hi kan seng dawn a ni a ti a ni. A rapthlak hle a nih chu. Chutiang ang senso tam em em a chu India hian engvangin nge kan ramah hian heng te hi sengso tura ngaihtuahna hman tih te pawh mipui ten thalai ten min lo ngaihtuah sak ula kan ngen nghal bawk cheu a ni. He Vairengte eh rail station hi Bairabi atang khuan kilometre 51 chauh a ni a. Chumi ringawt pawh chuan Vaibel chhe sang riat chuang an seng phal a ni a. Chu chu an ngaihtuahna hmasa ah chuan Vairengte Rail Station ringawt hi an project a ni lova. An project tak chu eh Hmawng bu chhuah rel a kal theihna turin an han an ngaihtuahna zawk chu a ni a. Chuti chu mi ngaihtuahna chu a kal thui em em a, Vairengte chu nghawng aw Sairang chu Hmawng bu chhuah inkarah hian Road side station an tia a kawng laka han chawlhna tur te passenger lo luhna tur te chu chu Sairang tel lo khuan 16 awm tur a ngaih a ni a khaw hrang hrang a kal a amaherawh chu preliminary eh survey chauh tunah hian la ti a ni a survey zawh hunah chuan road side station Kha a lo remchang lo a nih chuan an sawn hret thei a. Tin, chumi bakah chuan halt station an ti leh a, car khap tiang inkarah khan han chawlh a, passenger han lakna hmun te an la siam leh thei a ni. Chutiang ang chuan hmun tam takah rel hi a lo lut anga a chawl anga passenger an chhuk dawn bawk a ni. Bairabi chu Sairang Rail Station inkarah khan hmun liah roadside station hi a awm dawn a, chu chu Hortuki te, Khamrang te eh chutiangin eh khawi nge pakhat kha Kawnpui a tel bawk a Mualkhang te a awm aw. Chutiang ang chuan Eh, chuta tang chu chu kilometer 51 a nih rualin Sairang chu mawng bu chhuah kan tih ah kha chuan kilometer 223 eh an ti a ni tunah hian. Chutiang anga senso a san dan tur te chu ngaihtuah ta ila. Chung kan sawi duhna chu ILP kan inven himna ber kha khang rail station zawng zawngah khan engtin nge Kan kal dawn. Station lianah leh road side station ah te, halt station ah te khan engtin nge kan kalpui ang? Khangah khan an chhuk thiang a, an lawn thiang vek bawk si a tih te rilru ah lo awm a ni. Chutiang ang chuan he rel hi hetah Mizoramin tlawm zawka bungrua te kan lak theihna tur te, tin mihring te Tlawm zawka kan chuan theihna tur te. Tin, chumi bakah chuan hei security chungchangah engemaw ram buai te lo awm se, chumi chungchangah chuan rel bakah hian nichina kan an sawi tak. Kaladyne Multi-purpo Multi-Model Transit Transport kha hetah Calcutta atangin Stua lawngchawlhna a lo a kal anga chu chu kilometre 539 a ni a. Chuta tang chuan Paletwa ah a kal chho leng a, chu chu kilometre 158. Chuta tang chuan Zorin tunah chuan an ti tawh Zo cha chhuah te an ti a, amaherawh chu tun hma chuan Zorinpui kan ti kher thin a, chutah chu chu kilometre 110 chauh a ni a. Chuta tanga Lawngtlai National Highway 54 National Highway kan tih hi kilometre 100 chauh a ni bawk a ni. Chutiang ang chuan lawngah tlawm tein bungrua a lo kal ang a, chuan hetah National Highway a lo pawh ang a, Lawngtlai atangin rel in hetah aw Mawngbuchhu atangin rel in a lo kal ang a, North East hi Hemi bungrua kan tihah hian kan la supply dawn a ni tih te pawh a awm a, chu pawh chu a thleng ngei pawh a rin a thlen ngei pawh a rinawm a ni. Chutah chuan vawinia kan sawi duh tak economic assimilation kha a lo thlen a hlauhawm ta em em a ni tih kha kan ngaihtuahna a lo awm se. Tunah hian kan ram hi vai mi hausa te hian an la it lo a ni. Tiin Pu Bualhranga, kan senior, sumdawnna lama kan senior, politics lamah pawh mla te pawh lo ni tawh hoin kan sawi thin a. Ani chuan kan ram hi vai hausain an la it tak tak lo vang hian kan la him zawk a ni a ti. Vawinia chuan chung zawng zawng chu a lo thleng dawn ang ta riau va, changkanna hian Mizote hi Inchim ralna kawngah hian min hruai ang tih a hlauhawm em em a, chu chu engvang nge kan tih chuan vawinia vai hausa crore sing tel nei ho hian Mizoram hi an han it tawh dawn a ni. Kan ramah tuna kan buaipui em em Mizo hming hmawha hnam dang dawr kai kan tih te a lo thleng ang a, tin chu mai pawh chu hei iron and cement President Pu Chhuanawma vawiin nia a lo thu a, anni ho chuan kan ral tawh a ni an ti a ni. Mi za chuang hetiang zuar hi kan awm a, keini Mizo dik tak chu 30 vel chauh kan awm tawh a ni a ti. Chutiang ang chuan Binami kan tih hemi dan lova enge dik lova A lem changa sumdawnna hi a lo thleng zel dawn a, chung chu chu tiang lakah chuan kan inven a ngai hle in ka hria a. Tin chu mai a ni lova franchisee kan ti a, heng te Mizoramah tlem tlem chu an awm tawh a ni. Franchisee ah hian 4-4 an ti a, chu chu franchisee own Franchisee operate an ti a, chu chu franchisee in a neitu a nihna chang bawk a, a operate bawk a ni tihna a ni a, chu chu franchisee tha mi kan ti mai thin a sumdawng te chuan. Chu lo chu kaw kaw a awm leh a, company own, company operate an ti a, chu chu Company ta, company in engkim a operate ta kha a ni a. A keini ho hriat dan chuan tuna Vishal te pawh saw niin kan hria a ni. Vawiin thleng hian kan ngaihdan hi a la danglam chuang lo va. Tin, chumi lovah chuan Kofo a awm leh a, company own Franchisee operate tihna a ni a, company ta franchisee na a lo enkawl, a operate tihna a ni. Mizoramah hian Fawkaw te, Fawfaw te hi a awm nual mai thei a. Vai hausa in kan ram a nih thunah chuan franchisee chi hrang hrang kan tih te hi kan ram hian ih ah hian a la tam em em ang tih hi ih kan ngaihdan a ni a, tin a dawt pawh ka ring lo a ni. Chutiang ang chuan kan inven hi a ngai tak meuh meuh a, chutianga kan him theihna tur chu economic assimilation. A lo thlen dawn huna pawh Mizo hnam kan him theihna tur chu kan thalaite hian zawngru keini ho chuan kan chan ve, kan khawvel chan ve kan pel vek tawh. Thalai vawiin nia khawvel la hmang tan tir ho hian hei hi theih tawp a inchhuah ngaiin ka hria. Kha kan sawi hmasak duh chu a nia ka lawm e. A lawm khawp mai Pu Dintea chuan Nia, hei rel rawn lut dawn a, a lian. A nih takah chuanin frame a ni deuh tlangpui dawna kan hman tangkaina tur chu ih bungrua a rawn lut tur kha a ni. Hei entir nan infrastructure kha mi atan te khan a tangkai viau dawn ni te pawn an sawi a, cement te emaw bungrua hrang hrang a lian ho lak luh nan khan ration te pawh a ni ang chu. Khatiang kawngah kha chuanin ih Hmasawnna a rawn thlen turah chuan kan han ngai phawt a, tuna Bairabi to Sairang hi All India Railways khami network zawm vek tur a tih kha a ni a, passenger te pawh awm dawn ni awm a, Sairang atang Gauhati te Delhi te a nihna takah chuanin state capital hi hmarchhakah hian pali Rel ina a pawhna tur a nia, Meghalaya chuan an duh lo, an duh loh chhan te pawh an la rawn sawi ang a, an ni hian chutiang chu a ni mek a, thenkhat hi chuanin kan zinna te pawh a man a tlawm ang a tih te pawh kha an sawi dan a ni a, telescopic khami rate kha a ni thin a an tia, a hla piang hi rel ah chuan a tlawm e an tia, Rajdhani te a lo awm thei nih chuan mahni lawk pawh khanin press conference ah phai lam atangin an rawn kal tawh a, I hemi rel rawn lut tur avang ringawt hian anni khanin a hran pahin tourism i rel ang khan nei khang te pawh kha tlan tir an tum dawn tih khan sawi a ni. Chung vel te thleng chuan an rawn kal tawh a, i Pi Madongi an General Secretary hianin han sawi chhunzawm ve leh se. Awle, ka lawm e. Nia, Mizoram mah rel a rawn lut chho ve dawn a, a lawmawm hle mai a. Chutih rual chuan Mizo ten lo inven tlat ngaihna lai te kan nei in a hriat a, a lo lut dawn rau rau a nih chuan rel lo luh thatna te kan tana Mizo te tana rel lo luh thatna te hi sawi a lo hman thiam kha a pawimawh dawn hle in kan hria a, chutah chuan eh transportation thatna ah chuan engkim hi awlsam thin a, transportation a that loh chuan thil tih a har hle thin a, industry te pawh din dawn ila eh transportation A that loh chuan industry hlawhtling tak a awm thei lo va, chuvang chuan Mizoramah hian industry tha lian keimahni-na kan thar chhuah leh kan pek chhuah hi awm tak tak hlei thei lo va, keimahni inchawm tawk tawk te kan nei a ni a. Nakinah chuan rel a lo luh chuan transportation a lo tha ang a, Mizoramah hian industry te pawh tha tak tak a la awm ve beisei ta ila, chung atan te chuan rel lo luh hi a tangkai em em dawn a. Industry tha tur chuan transportation a that a ngai a, market a that a ngai a, raw material a that a ngai a, khatiang zel kha a lo ni a. Chuvang chuan rel lo lut thatna Mizoram ina kan dawn ve theih tur chu transportation tha hi a ni dawn a ni. Chutah chuanin ka lo nghahhlelh rilruk ve em em ah chuanin Mizoramah hian mau kan thar chhuak hnem em em a. State pawnah kan hralh chhuak nasa em em a ni keimahni-na kan hman bakah hian. Mau chu paper mill atan a tha em em a, tunah hianin rel a lo lut dawn ta a, kan mi hausa ho leh thil ti thei ho ten ti se kan duh em em chu paper mill industry te hi han nei thei tawh dawn ta ila, raw material kha kan ram vekah a awm ang a, tin a hmanrua damdawi leh a khawl a kha lak luh kha a ni mai dawn a, chutah chuan engkim a awlsam ang a, kan Chu industry ina product te chu rel in awlsam tak takin India ramah a sem chhuak thei mai dawn a ni. Khang te kha rel lo luh a thatna, transport a thatna, transportation tha kan neih theihna kawng awlsam tak a ni dawnin ka hria a. Raw material awlsam tak taka kan lak luh chuan khang kha a tangkai hle dawnah kan ngai a, hei Mizoramah pawh tuizem siamna eng eng emawni company kan han nei a, tah chuan raw material te kha rel a lo luh chuan Transportation atan an raw materials lak luhna atan raw materials man tlawm zawkin an hmuh ang a, an tuizem te pawh tlawm zawkin an la hralh thei turah han beisei ta ila chuan chungte chu a tangkaina tur niin kan hria a. Tin, bungrua lian tham leh in sakna rit sak ni chinah khan Pu Zoan an sawi tawh a, cement te, iron rod te leh thil dang dang te pawh aniang phai nen kan rate a inthlau em em mai a, Vairama in sakna a. Senso tlem zawk te kha Mizoramah chuan a let te kan senso a nih thin na chhan hi kan transportation that loh vang pakhat a ni a. Chu chu rel a lo luh chuan khang bungrua te kha tlawm zawkin a lo thleng ang a, Mizoramah te tlawm takin in te pawh enge tun aia kan senso hniam zawk hian in sak in ang reng kha Senso tlem zawk te pawh hian a lo lut thei dawnin a rinawm a. Chuan rel lo luh that lehna dangah chuan zin vei vak te tan hian a tangkai hle dawn a ni. Zin vei vahna tan hian thlawhna a ni a. Chuan enge motor a kalna i ti mai ang maw lei kawngah kalna a lo ni leh a. A bakah chuan rel kawng a nia eh lawng a ni leh a. Zin vei vah nan hian lawng hi tlawm hle a. Chumi dawtah chuanin. Ih rel hi a ni leh mai dawn a, chuvang chuan rel lo lut hi Mizo khualzin ten kan hmang tangkai hle dawnah te pawh kan ngai a, kan tana tangkai hle turah te pawh kan ngai a, tin thlawhna ah te chuan ken rih theih zawng kan lo nei ta, thlawhna kan zin chuan phal chin a lo awm a, relah erawh chuan kan thiam a kan taihmak phawt chuan tlemin kan lo keng tam thei ve leh deuh hlek a, khang te pawh kha tangkaina turah te pawh kan ngai a, tin Mizoram tharchhuah thlai chhe har deuh ang chi te pawh Kan thawn chhuak ve zung zung thei tawh dawnin an hriat a, tlem te te ni lovin tlem a tam tham ve deuh te pawh khan khang te kha market kan hriat that phawt chuan kan thar chhuah te thawn chhuah zung zung theihna kha a lo ni bawk ang a. Tin, rel a lo luh chuan hna hi a awm belh theuh dawn tih hre tel ta ila. Chumi rual erawh chuan hlauhthawn kan neihah chuan rel a lo lut ang a, industry a lo indin ang a, chungah chuan hnam dang an lo luh a ngai dawn a ni. Chumi turah chuan ih keimahnin-a khang ang thil thawk thiam tura kan lo inpuahchah kha a pawimawh khawp mai a. Tin, rel a lo lut ang a, company in lo luh an duh ang a, tin, dawr rawn siam an duh dawn a ni nachinah kan President in sawi ang deuh khan. Chumi turah chuan tuna kan mi hausa ho leh Kan thalai mithiam tak tak ten lo inbuatsaih tura ka duh chu group anga company ang te pawh a din a ih company dawra hetah vai ho in an rawn tih ngai lova thawh ho na tha. Neih thiam kha a pawimawh hle dawnin ka hria a, vai ho rawn tih tur kha keimahnin lo inbuatsaih a lo tih ve kha a tangkai hle dawnin kan hria a, kan lo dawnsawnna turah chuan tehkhin nana cement cement hi lo ni ta se, cement company khan lo luh an tum ngei ngei ang, amaherawh chu chumi ni lo chuan anni chu supplier ni zawkin hetlaiah distributor lian tak a lo awm a, mi pali panga lo intel khawm a, helai keimahnin a lo tih lo operate thiam kha a pawimawh hle dawnin kan hria a, a hrang hrang ang te khatiang ang chi tan khan a pawimawh dawn hle. Ani chu sumdawnna kha a rawn kau a rawn chet deuh huk dawn tihna ang deuhin kan ngai thei tihna a mi? Ngaihtheihna lai a awm. A rawn rei tulh tulh ang a, hetah lawngchawlhna te a rawn thlen a, lawngchawlhna atanga rawn phei phei chuan Sairang hi Aizawl hnuk hnai ber a nih avangin engkimah hian nasa hle turah ngai ta ila. Kan lo inpuahchah ngai ti ber a nih chu nang chuan. Kei chuan kan lo inpuahchah nasa ta ngai. Kan thalai ten hna an neih theihna tura rel lo lut hi a lo lut ta sa sa nih chuan hnam dang inthawh tur an rawn neih kha keimahnin lo thawh khalh thiam kha a pawimawhin kan hria a. Tin, eh, hei mutia kan han tih te pawh hi ngainep lovila ka duh kan ti teh ang. Hna hi a thawktu in a zir chuan hna zah awm lo leh hna hnuai hnung hi a awmin ka hre lo a. A thawktu in dik tak leh rinawm taka a thawh chuan engkim hi a tha a. Vaiin mutia an rawn tih an rawn tum leh ngei dawn. Chutah chuan kan Mizo te hian kha hna kha lo thawk ila, rinawm leh dik takin lo thawk ila. Chung atan te pawh chuan A kan lo inpuahchah nasat a ngai hle in ka hria tih kha a ka sawi theih chin tawk ni phawt rawh se. Awle, Pu Jeffrey kha Secretary kan han englo ve leng a, helaiah khanin tlem te kan lo zep lawk ang a, nangmahni mima hian nangmahni kan ti deuh lawl mai cheu ang a, in buaipui nasa tawh em em a, ILP hi nihna ang takin hmang ila, Kan him ang tih ang te in thawm ah hian a awm thin deuh a, a nihna ang tak hian kan hmang ta lo nge tih lai te pawh kha min chhan tel sak theih chuan tun tumah hian a pawimawh dawn hle a, kan zawh kualna ah chuanin khami station pali vel turah khan ILP hmun kha chu a awm tur a ngaih vek a nia, amaherawhchu chu Vaireng te mi pawh khu him chiah lo ang deuh sawi a ni ta si ni tunah pawh hian a nih chuanin ei a va turu dawn ve hmannia i nge phai lampang mi pakhat. kan han kawm kha chuanin Bangladesh mite pawh an rawn lut teuh dawn a ni tiang zawng kha min la sawi khum leh a, chu chu mima pawh hi in hlauthawng thin niin kan hria, rel rawn luh te hi enge in hlauh chhan te tih lai te pawh khan sawi ila chuanin ih nichina khanin Pi Madongi sawi tel loh ah chuanin Railway Police khan la nual dawn bawk a, kha kha chu ruahman fel thawkhat tawh a ni. Pu Jeffrey a sawm ang. Aw ka lawm e. Nia ka hma mite khan assimilation leh a tangkaina lampang an rawn sawi a, Kei hian a venna lampang deuh hi kan thlur bing deuh ang a, tuna ILP tia pawh kha nia Mizoram sorkar hian hemi ruahmanna hi ILP lam hi a duang chho mek tawh a, tin online te pawn a kalpui tawh a, hmaruah chu nichin a i sawi chiah, tuna ILP kan kalpui danah hian eng emaw fault te awm thei em tih hi zawhna lian tak a ni a. Hemi ah chungchangah hian buaithlak khawp mai a, DC lampangin an issue a, khangah khan a check tu an lo awm a, keimahni a check tu bawk hian kan bawhpelh chuan a rawn kal ILP an issue hian a tir a rawn kal tur hian ni sarih hi dam a ni. Chuan ni sarih dam chhung khan helai an rawn kal a sponsor tur te an han zawng a, A tuten emaw inhlawh nan ten an lo hmang kha kha a hriat tawh thin si lo a. Helai takah erawh chuan sorkar lampang pawhin a tih tur a neih rualin keimahni a mipui hian tih tur hi kan ngah nasa bik a, kan rinawm a ngai a. Tin, kawng lehlamah chuan tawng mawi lo ni lo ah tlem a, a Mizo ni chiah lo deuh te hian sumdawn nan te, tin a Mizo ni ah pawh mi sawm te an sponsor chuan Mi pakhatah sangthum sangli te te an dil chuan hlawkpui nan an lo hmang ve bawk si a, khang te kha kan ngaihtuah chian loh hi chuan ih a pawi thui thei khawp dawn a. Tin, keimahni NGO te leh Police tena kan han check thin te pawh hi a tangkai a, tin an rawn kal loh ngawr ngawr hi a theih bik lo, vai ho hi kan mamawh miau a, nichina kan GS in a sawi ang khan Mutia Mizo tak takin a kan thawh thiam loh A rawt than phur a, rawt dawrah hei kan rawt lampang timi an awm a, rawt dawrah hian vai lo hi chuan an ti thei mang lo a ni. Khang ang te khan kan thawh thei loh thawk tur te khian an rawn kal a ngai dawn a, chungah te chuan sponsor te chu dik takin a la tih theih dawn a. Tin, tuna Sairang Sihmui bikah kha chuan enge khawilai khuan nge a inbun dawn a, mahni Sihmuia NGO te nena inkawmna kan neihah chuan khimi A rail station bik hi hung kual sen duh a ni. Khatiang anga vai chhuak thei awm lo tu khu Lengpui airport anga an kal khaw an kal khawm ang deuh hlek khuan marawh chu khung te khun la peih lo khawp mai kha insawi ang khan thla leh mai commission tur a nia. Kawnpui velah khan an chhuk leh si nge tih te kha te pawh chu an hlauhthawn deuh a nia. Hlauhawm tak a nia. Mualkhang te khan a ni si. Central yma pawn hma an lak thinna ah khan Vairengte te pawh khan ILP kha mi sawm list te hi rawn awm tawp mai a, chu chu tunge kha kha tunge tih hriat loin helaia gate ah an han en a, a tu vai ber khan tikhan Udina Mohammed-a tiang khan nia sawm an han nia kan police ten sawm an va en kha chuan An kal tir mai a, sumo ah ih eng emaw zat te chawi a tiang kha a ni mai a tu kha nge tu a hriat tawh lo khang group ILP ang te kha tha lo kan ti a, ih a te te anga an siam kha tha ber kan ti a, tin tunah Sihhmuiah khuan an mahni mahni ka inkawmna pawh chuan nakinah vai an rawn kal anga Muṭi an awm a company an staff an staff te khu chuan quarter te an neih kan ring a Bairabi pawh khuan an nei a, marawh chu hnathawk ve si kha Nei lo tur an tam a, chungte chuan an inhnuai te, an in te an rawn la luah dawn a, chung angah chuan house number te tin census te in neih that a ngai ang tih te chu kan han infuih ve chu a ni a tih theih a tam lo va, amaherawh chu chung ang te chu kan in fuihna a ni an mahni pawh khan tumah an la sawipui ngai loh thu leh an la bang bo thu te tin Hma a han lak dan chiah pawn thiam loh thu kan tawn tawnin kan tawng rawih mai ang tih te kan lo ngaihtuah tih kha an sawina a ni a. Chuvang chuan kan NGO lam te, kan Central yma kumpuan lampang te pawh hian zu kal se, zu tihpui se chu kan duh khawp mai keini kha chuan sumdawnna lampang line anga kha an sawipui theih ni bawk mahse thurawn ang te chu kan han inpe a. Tin, Anmahni khumi Bairabi khu kan han zawhna chuan hnam dang sumdawng khu an awm lo ni. Khu khu kan han zawt a, an yma leh tiang te an lo kalpui tha khawp mai a. Hnam dangin Mizo hmeichhia a nei nih pawn Mizo khan nu hming khan sumdawnna hawn an phal lo tawp mai a. Tiang chuan an lo inkhuahkhirh tha khawp mai a, Vawini thleng khuan hnam dang sumdawng an awm lo a, amaherawh chu ei chawhmeh zing i khu vaireng tiang tiang deuh a, zinga chawhmeh rawn ti tlai haw leh mai ang hi chu an awm a, heng erawh hi chu kan ngai pawimawh lo va an ti a, tin Mutri Association an nei bawk a, khang kha felfai takin ruahmanna an siam a, buhfai chin zawnga kha chu mi Mutria ho chuan Mizo lo zawngin an lawt ang a, thil dang ang chu heng brick balu eng emaw Khatiang dang rawn kal chu Mizo Mutriai tiang te khan ruahmanna an nei a, chung chu mahni sihhmuiah pawh chuan an siam ve ngaihthu te kan inhrilh a, Sairang lampang khu chuan an lo siam tawh a, kawng thil pakhat lek kan sawi duh chu khulai khun ni pawn buai khawp a, Sairang rail station kan ti si a, sihhmuiah a awm bawk si a, chung chu an mahni pawn a hei hi engtinge sorkar hian min tih dawn A rel rawn awmna rail station leh tiang zawng zawng kan ram chin khi a ni si a, a hmingah hian Sairang tih hi ni bawk si an ti a, chu tunah pawh chuan Sairang Mutri Association angin a indin a, chungte pawh chu Sihhmui hian a indin ve a ngaih hmel a, tin khang Mutria te pawna an hnathawh theih tawk ang kan en tihah khan I thalai kan teimak a ngai, an hlawk tham dawn a ni. Tunah hian bungrua hi chuti rum rumin a rawn tam nghal lo a nih pawn zawi zawi chuan a rawn tam turah kan han dah a. Tin, Sihmui khawtlangina an hlauhthawn pakhat chu keini tuna mi hi te chuan kan ram chin bak hi neih hi kan nei vak tawh lo a, i tam tak zawk chu i Aizawl pa ta hi a ni a, chung chu Aizawl pa hi An rawn dil anga Aizawl pa hausa hian a chumi zat chuan an hralh emaw an mahni hming chuan lei lo pawn an inluah tir ang tih hi kan hlau khawp mai an ti a. Marawh chu chungah te chuan kan han inrawtna kan han pek ve chuan a nangmahni khawtlangin hei kan duh lo tha kan ti lo in ti ni te chuan in tang ve thei lo kan khaw tih dan a ni lo tih a Mizo kan neih ang deuh khan khalai kha in tan hmun la khawh theih te chu a nia. Kan tia khami nia resolution kan han pass ah pawh khan mahni ah pawh khan khang te kha kan han tel ve kha a ni a. Aw kha pawimawh khawp mai a, ka ngai tak kha kan lo invenna tur ah chuan. Ni e, tin sumdawnna hi khulai khan kan hmami ten a rawn sawi tawh a, vawi leh khatah khuan rod dawr lian emaw eng dawr lian kha an rawn siam dawn lo hetah helai thimpui dawr te pan dukan engmaw ei chap khaini leh tiang vel mutrian tam chuan khang kha an rawn bei tan ang a. Khawtual mite nen an lo intiang a, an lo innel ang a, lo innel tawh phei chuan Mizo te hi chu kan lo inzah ang reng a ti khan kan lo awm ho a, zawi zawiin tu hmingin emaw i hmingin ka lo tiang a, chutiang chuan chuti zat chu hlawkna te an intiang tih hi kan hlau a, chungte pawh chu kan sawipuina ah chung chu tel lo se, nakinah tuna hlawkna nei mah ula nakinah sorkar hna hian min daih dawn lo, chung chu nangmahnina in inven thiam a ngai. A khasi ho an chim ral tawh a, tam takah kan harh thar zawk tawh a tih kha a ni a. Hei an ni khasi Meghalaya pawna rel luh tir loh an duhna chhan chuan harh thar a, khu mi tura lampang a border ah khu chuan a lut a rel chu. Marawh chu hetah Ajantia lamah te khu chuan an duh, an koilan phur tur chuan mahse rel kawng khan a rawn phel chho vak tur kha an duh lo ve thung a ni. La inchim ralna te an lo tawn tawh avangin khang kha an hlau a, tin khumi Meghalaya mai ni lo Dimapur ah pawh khuan hemi a tlang ram tak tak ah chuan an phal lo, an Dimapur an phai an mahni pawh an awm peih vak lohna Naga ho awm peih vak lohna khuan an in dah a, chung ang te chu an ni pawna khi lama luh chhoh zel chu an duh lohna chhan a ni a, tin nia a invenna mai bakah hei Rel lut tur sawi ho na hian Central YM buatsaih MSU buatsaih khan kan tel tawh a, chungah te chuan a Mizo a sawitu ho zing kha kan duh dan kha a in ang lo nuai mai a, kan lirthei lampang pawl te kha chuan a hna rawn kal anga Bairabi tangkawng chhia rawn tih ai chuan heta tanga han ti a, a bungrua han phur tur hna an hmu tura kha an lawm ang reng khawp mai a, an welcome a, tin a lehlamah kan pawl thenkhat te kha chuan Railway Board khami recruitment ina an Tih tur hna tau han ṭet tur ṭhalai te tan an tih te kha an lo duh em em bawk a, an welcome em em laiin khami ber kher kha chu ni chin a, kan President in Pu Hrangtawna khami a rawn sawi khan ih hei hi chu Mizo te tan reservation a awm lo a hranin hei chu khutah Central ah an exam an pek vek a ngai a, chuta tang chuan lak an ni ang tih a ni a, helai takah erawh chuan kan ṭhalai te pawna khami tum khan An tih ve ngai a, Tin kan thawh thiam chi ni a ngem, transferable tho kha a ni awm sia kan duh a ngem, hna tau rawn tet tura hemi sorkar hna lamah hi chuan hei hi ni chiang ngem tih te tin vai nena in el te a ngai dawn a, khangah khan kan phak a ngem tha lai te erawh chu kan in ih fuih nasat thar a ngai khawp mai tin ih ka point tawpna lamah chuan Mizo kan sumdawng te vawiin nia nga ti nge a in sumdawnna nangmahni hmain sial ni lo maw tih te zawhna a awm thei a, nia sumdawng te hi dem kan hlauh fo a AFB ah te pawh sumdawng thiam lo customer te ngaihsak lo tih te a ni nuk thin a, a dik ang kawng tam takah chuan inzir chho ve mek kan ni a, nakinah te chuan beisei te pawh kan la phak ve em em ang a, mahni lawka Gospel Centenary kum zana Lawm chauh kha kan nia kan hnam la naupan zia chu khang te leh i hmanlai i enge vai ho Mughal Empire, Arya Dynasty, Taj Mahal an sak lai Persian te nena lo insum dawn tawn tawh leh mahni kum za vela sumdawng ve chauh kha chu han inkhai khin a, han in compete theih kha a har ang reng khawp mai a, khangah kha chuan tan te kan lang a, kan la inzir chho ve zel ang tih kha chu Chung chu kan sawi theih tawk ni rih rawh se. Umm a lawm khawp mai, pawimawh tak zet a ni tuna in rawn sawi kha. Nia nizan lamah khanin University zirtirtute leh college zirtirtute nen khan kan han sawi ho mai mai a group ah khan WhatsApp group ah khanin nia khulai Sihhmui leh Sairang vela in lo hmalak tawhna te pawh kha an ngaih pawimawh kha a lo ni khawp mai a. Tam tak phei kha chuanin Sihhmui leh Sairang lama Zirlai hruaitute emaw NGO leh khawlai thahnem ngai ho khuan Bairabia te pawh khuanin zukin zir sen thang tih te pawh kha an ti hial a ni. Aw nia aw khang te pawh khan kal tir te khan tia maw? Kha khan a tangkai zawng kha lampang kha hmain lo la nasa hle hlawm mai a, a lawmawm a. Tin, nichinai thil sawi pakhat Sihhmui tih kha nia, Sihhmui khu mitthla ringawt pawh khuanin picnic na hmun te ih Aizawl lampang Ta kha tam em em mai a, khulaia a leilung fate zawk ti mai ang, a hmun a awm chilh te hlauhthawnna leh i an lo sawi chu a dik thei khawpin a rinawm a. India ramah hian a tak takah chuanin road transportation zawk hemi train ai mah hianin a phur a phurh lirthei a phurh zawk hi bungrua inphurhna tam ber hi chu la ni tho a nia tunah hian engtin nge hei kan lo hmachhawn dawn. Tun tumah hianin i hemi Nghawngbu chhuah te leh kha lampang zo cha chhuah tih vel lampang kha kan sawi kai lo a, kan neih chin tur te ih Bairabi atanga Sairang chuan Bairabi atang chuan thlang lampang chu kan hria a, ih rel kawng lianin India ram pum ti khan a zawm vek tawh a ni a, helai te hi kan sawi a ni a, kan audience atang hianin ih kan panel te zawh tur nei kan awm a rinawm a, han ti leh zawk ila. A duh kan awm em? Hei vawinia hian rel lo thleng tur hian hmasawnna nasa tak a lo thleng a lo thlen dawn tih a chiang a ih Sumdawnna kei hi rod leh cement vela sumdawng kan ni a ih thangkhat lian a ni ta vai Mizo hming haw a sumdawng chhiah pawh vawi khat mah la pe lo a la awm tang tang te hi ih vawinia hian kan panel kan mithiam te hian engtin nge an ngaihdan sorkar bank hi a thleng zing tawh a. Amaherawh chu a ngen kan la chhun zo lo deuh a ni mahna. Heng Mizo hming hawh a vai sumdawng nge ni chhiah pakhat mah pe lo a an duh duh a Mizo hminga rawn sumdawng nawk nawk ngam an awm hi Mizo te hi kan in en chian a ngai hle in ka hria a. Kan hma lawka Sihhmui Sairang velah khuan tuna kan tawrh mek Aia lian hi a thleng dawn tih chiang takin a lang sa a, chung hunah chuan Mizo te hi engtin nge ṭan kan lak ang? Tin ka zawh lehna chu rel a lo thleng dawn a, bungrua pawh a tlawm dawn a, a lang sa reng tawh a, chuan Mizo mipui tumela hei thalai te pawh aniang tin kan nu leh kan pa te emaw a keimahni ang rual te pawh aniang partnership emaw shareholders ang deuh a nge ni vairam atanga bungrua vai hausa tak takin an rawn ken luh tuma hi kan Ti ve thei a ni tih hi chiang takin a lang a. Chung ti tur chuan engtin nge hma kan lak zel ang? Engtin nge a kaida, a idea min finchhuah thei em tih lai te kha kan zawt ni e. Aw, Pu Jeffrey nge Pi Madongi nge an lo chhang ang le. Lai kha pawimawh khawp mai. Partnership kha a ni deuh hlek a, partnership sumdawnna. Hei hi nia Mizo te hian kan la thiam lo Ang reng khawp mai a, sumdawnna ah hian partnership hi kan kalpui thiam lo. Ih a chhan nia kan hriat chu record vawn that te, tin accounting tih te hengah hian a ni deuh tlangpui thin hriat a, tin hnam dang te pawh hi ih partnership hian an kal nasa khawp mai a, company lianah te leh anmahni hemi road construction te building ah te Tiang ang kha a ni a, keimahni Mizo ah hian sum ngah tak tak hausa tak tak hi an tam tawh si a, ngati nge ni e rawn zawhna ang khan kan kalpui theih loh, kan kalpui theih dan a awm angem tihah hi chuan tuna thangthar thalai te hei rawn pass chhuak MBA te kan ngah tawh a, hetiang lamah hian anmahni hian a sum leh pai rawn nei kher lo pawn engtin nge niang anmahni tlem a hausa deuh ho sum ngah si Khang ang te kha partnership tana siam sawmin a kalpui theiin kan ring a, tin nia hei tunah Aizawlah pawh kan han hriat ah chuan hospital thenkhat lar deuh tawh te pawh hi partnership a kal te pawh an awm tawh a, tin ih hotel ah te pawh han sawi ve tur ting chuan an awm tawh a, tin ih Construction lamah pawh hian an awm tawh e chu an ti a, kan inhre tam rih lo ang khawp mai a, kha nichina a rawn zawttu bawk pawh kha ih rod, iron rod leh cement ah pawh hian a company lian zawk helai te te ni loin a Mizoram pum tuam thei tur vai ho rawn inrawlh lo a, vai ho in a helai an ti nih pawn vai ho chuan keimahni a stockist Mizo pa Partnership a lo ti te hnen atanga la chhawng leh ang te ni se, Mizo in direct takin hlawkna kan tawng thei tur a ni a. Chuvang chuan a partnership a hi kan thei lohna a awm lo ve. Amaherawh chu keimahni in accounting leh khami kan sum insem dan tur te hi kan Tih that tawk loh thin vang niin kan hria a, hei hi hei erawh chu thalai te hian an rawn ti chho thei ang a, engzat nge za ve ve thawhin emaw sawmnga thawhin sawmnga thawh chuan a margin of profit ah chu chu ka insem ang tih ang a, khatiang lam kha ti thiam an rawn awm chho ang a, chung hunah chuan partnership hi chu kan la kalpui deuh deuh theihna rinawm a ni. Partnership kan tih khanin Mizo leh Mizo inkarah tihna a ni ber a ni ang chu tiraw? Aw, hei hi keimahni a mi hma chuan kan duh dan ber a ni a, kan hriatah chuan he khung lengtea ispat te pawh partnership chu a ni ve a mahse Mizo khuan one percent chauh chang a ni. Aw, chuvang chuan khulai te pawh lehlamah chuan kan sawi zau zawk ang a, a tirah an hain zuar thiam a vai ho Sumdawnna han kalpui thiam zia chu tikhan a han tia Mizo lungdamna turin Mizo tel ve lawm kan han ti a, tin a hnathawk te pawh khulai hna tau tet dawn kan han ti a, marawh chu hmana kan han tlawh leh te chuan Mizo reng reng khan lawm tawh lo na ti nge kan han ti a, a lehlam Mizo pawh kan lo thiam lo a, kal hun tur an rawn kal lo, an duh hun hun an chawl tiang te an lo ni si a, an ni an lo in discipline a lo tha si a, khang ang kha partnership kan ti nih chuan I a tirah chu chu in in i remna lawm chu tiang chuan an lo kal tlai nei pawn i in chhawr tawk tur lawm chu kan han ti thin tak nang a, a lo har tawh thin a ni. Chuvang chuan partnership ai chuan ram lui lungfa te ve ve ang se ni se kan duh dan chu ni. Aw i rawn sawi rik zawt zawk hotel leh hei enge hospital tih kha keini pawn kan lo hriat danah chuan Mizo leh Mizo inkarah khan partnership tha deuh leh hlawhtling deuh chuan ti mek an awm tawh a ni tunah anmahni kha sawi kher chu ngai chuang lo na a, a lo awm hle a. Chuan i chhan tur an zawh belh deuh che pakhat kha i rawn chhang loin ka hria. I Mizo hming haw a hnam dang sumdawng an pung ta tual tual mai a tih te, cement leh rod ah khanin mitthla rawn lang deuh hlek bik a, an zawhna rawn kalna lampang kha a ni bawk a. Tawi tein ti leh ila chuan zawhna kan la leh dawn nia, lo inring se. Nia, khami i Hnam dang hming hawh tia kha hei hi keimahni a Mizo te kan tanrualna a ngai a, NGO tena min tanrualpui a ngai a, tin a veng mite tanrual a ngai a, a buaithlak ber chu hnam dang sumdawng leh han dap chhuah piang hian Mizo nu Mizo pa lo thu thei ziah mai a, han inzawt ila khang kha ka ta ka dawr an han ti tlat bawk si a. Document proof han tih dawn lah hian lo buaithlak tawh a, amaherawhchu an sum an account taka hi ih han check ila an tawng thu chhe lo ah mawi lo ni lo se eng tham nei lo tur hian an sum dawnna kalpui a lian si a. Khatiang ah tak te khan engtin nge heng hi kan intih ang a pawl ang ringawt hi chuan a har thin si a. Sorkar ang hian tih theih dan te hi awm se, a khauh se te hi kan han ti a, marawh chu sorkar hian tih theih chin a nei a, AMC chinah phei chuan hei AMC Licensing Regulation ah phei chuan kan dan te hi a la him lo em em mai a, a form an fill up na ah Mizo Mizo te tan bik tih hi a nih lo vang hian mima pawh hian hei chu kan la do a ni. Avang chu form ah khan an hming a nia, a dil theih ah khan voter ID a nia, residential certificate tih kha a ni leh mai a. Khang ah khan keini chuan voter card of Mizoram, residential certificate of Mizoram han tih kha kan duh a ni. Mahse khang te kha an ni chuan an dan khan siam that theih tlat lo vang khan hnam himna a awm lo e tiin mima khan a lo duh lo tawh a, heng la siam tha lo a, kan la kalpui thei lo reng chu a ni a. Tin, hemi bakah hian hming hlawhah chuan a dawr neitute, mi hausa building neitute hi an harh thar a ngai. Hnam rilru pua khang ang hnam dang han ti lo turah khan an luahtir lo turah leilung mite duhsak zawk turin kan hain ngen duh a. Tin, nichina sawi leh sawinu rawt Lampang i rawn sawi a, khang ang te pawh kha vai tan chuan helai sumdawn kha nuam ang chu. Silchar thlen lekah chuan income tax an pe a, income tax pek ngai lo an awl ringawt pawh khan ni tan chuan hlawkna tawh kha a ni a, chuvang chuan khang te vang khan an duh a, hnam i midang hming haw a an han ti a. Midang an ni ina sing nih sing thum lo hlawh theih phahna a nih kha chuan an lo lawm ve bawk si a, khang te kha tan rual a ngai a, tin Central yma leh khaimi Iron Rod leh Cement Zuar Association ina hman deuh an han check pawh kha buk tling lo kha a tam zia te kha kan hria ang a, heng te pawh kha nichina a hmasa ber a an rawn zawhna partnership khang te kha ti thei la chuan heng te hi chu kiang deuh turah kan ngai. Awle, chuan zawhna kha han la lei la. Ka zawhna pakhat chhia ka tih tax pe miah lo a, an duh duh a hetia an rawn sung dawm tawp a hi hei hi a him lo a ni Mizo tan Mizoram sorkar tan pawisa tam tak sorkar hian a chan a ni tih kha Ka zual a ni, engtin nge hei hi hma lak dan a awm ang em le ka ti deuh a ni. A dang kha la tel leh lawk bawk ila kan chhang kawp mai dawn nia law law in a. Umm le an zawt veng a, hei nichinah khanin an rawn sawi lang deuh zuau tawh a, kan thenawm ram Meghalaya ih kha siramah khuan ih rel luh an duh lova. Hei hi enge a chhan chiang kuang deuh takin ih min hrilh theih chuan a lawmawm ngawt ang a. Tin, chu bakah chuan hei kan hmuh leh kan hriat angin ah kan ramah Mizoramah rel a lo lut chu a ni ta der mai a. Ih hei hianin ih kan ngaihthlak ang khanin nghawng nasa tak leh hei kan hmuh angin kan thenawm state ah te ih Ram leilung fate chim ralna kawng tam takah ih an nei a ni. Ih hengah hianin a bik takin sumdawnna ah te ih inchim ral a hlauhawm em em mai a. Umm kan ngaihthlak ang khanin thil engkim a awlsam dawn a, ah milian tinreng neinung tak tak an rawn inrawlh dawn ni te pawhin a hriat theih a. Chu chu a ngei ngei ang tih pawh a sawi lawk theih hial awm e. Ih khatiang te kha lo ni ta se ih keini Mizo ah sum leh pai pawh ngah em em lo a hming a sum dawng ve mai mai te heng ho te hi reilo te ah chim ral in kan awm mai thei dawn ni te pawhin a zuk ngaihtuah thei a. Ih chuvangin he rel lo lut hi engtin nge eh Hetiang chi ralna lakah hianin kan him tak ang a, engtin nge kan sawrkar emaw eh te pawh hian hmalak dan tur te hi an nei em, an rel tawh em? Hei rel a lo lut a ni ti tih deuh der tawh mai a. A, kan han sawi ang te kha chu, kan zawhna ang te kha chu vawi leh khata thleng thut tur chu a ni chiah lo mai thei a, mahse rei a rial dawnin a lang lo va. Chuvangin kan ram himna tur economic ah te, kawng hrang hrangah te heng hi engtin nge i i hma kan lak anga, tunge hma la ang tih ang te heng te hi min sawi fiah sak thei em? Le, Pima Dungin kha mi? Awle, Pu Chhuanawma zawhna chhiah tih kha chu hnam dang dawrkai, Mizo hming hawh a dawrkai te hian a tak takah hian GST lo hian an la lut nasa a nih hmel a, a lan danah hian tin eh Mizo hming an han hawh na a an account ah hian an pawisa lut hi hnam dangah zel hian a lut a hei hi Mizoram sawrkhar ina a loss na tak a loss na tak tak a niin a hriat a hei hi a pawi khawp mai a kan sawrkhar hian huaisen takin hma la ngam sela chu chhiah awl ruk lakah hian eh. Engtin nge kan sawi ang? Chhiah awl rukna kawngah hianin kan inveng thei ang a, kan sawrkharah revenue tam tak a lutin a rinawm a. Tunah hian hnam dang dawrkai iron rod and cement zuar bikah hian kan Mizo dik tak sumdawng hi an tlem tawh em em a. A tam zawk hi hnam dang an ni tawh tlat mai a. Heng ho hi GST an in register mumal si lo a. Engtin nge bungrua hi an lak luh leh zel tih hi keini hian tak takah chuanin E, rin dan chu nei mai ila chiang taka sawi ngam a ni chiah bik lo va. Khat lai takah khan kan sawrkhar hian na takin an GST dikin an la lut em, an GST bill eng ang nge tih te check sela revenue pe tha silang chuan e an pek atang khan kha hming atang khan a lut dik em tih te kha han check tha silang chuan heng hi tlem chuanin A tlemin a rinawm a, a ruka an lak luh khan GST an pek a kha an pek mang lo avang khan Mizo dawrkai ai khan Vai dawrkai khan. A Mizo hming neitute khanin tah khanin i an hawhna te khan ti mai ang an pe lem lo tihna nge engtin nge khalai kha kal dan taka kha hriatthiam a va har ve. Hei tak hi cement zuar ho hian A chhui pawh an chhui nasa a. Mizo hming hawhna te hian an account an hma Mizo hming tumtu te hian an account ah pawisa lut tlat lo a ni. An chhuina ah hian. Hemi hi an chhui thui khawp mai a, an sir da lam hian. Chutih rual erawh chuan keini a mi mah takah chuan khang zawng zawng chu kan zuk hriatpui lo na a. Titi na phungan han sawi ah hian chung ang chu a ni a. Mizoram hian revenue tam tak a hlo a ni. Hnam dang sumdawng Mizo hming hawh a ti thin te hian tih te kha ka thui tak chu kan sawi thei lo na kha kha kan sawi thei tawk ni ta se la. Pu danga Pu Dawnga zawhna kan thenawm lawkah Meghalaya ten rel luh tir an duh lova hei hi enge chhan ni ber tih ang deuha zawhna an rawn siamah khan Meghalaya hian An ram a rel luh tir an duh loh chhan deuh a kha chu Pu Jeffrey khan a rawn sawi tawh a. A chhan pakhatah chuan chim ral an hlauh vang bawk a nia. A tawi zawngin sawi ta mai ila, chim ral an hlauh vang kha a ni ber mai a. Chutah chuan kan hriat angin kan hriat tawh pawh sawi nawn fo hi ngai thin a. Kan inhrilh nawn hianin thil a chiang a, kan harh phahna te pawh a nia ang a, tawi theih ang bera sawi kan tum ang a. Meghalaya ah khuan an khawpui ber Shillong ah khuan han en ta ila, Mizo kal tam tak kan kalin a rinawm a, an sumdawnna hmun laiah khuan khasi tak tak kan tih ang ho khuan hmun an chang ta bar lo va ni. An bazar i ti mai ang aw, an chawhmeh bazar ah te kha chuan khasi nu te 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 an thu a, amaherawh chu sumdawnna lian tham khawih ho reng reng ah khu chuan plain mi vai kan tih Mizo ten vai kan tih ho leh aw khatiang ho leh E Assamese te tin chu mai bakah Tibetan kan tih ang ho, Botre kan tih ang ho khu an awm ta deuh vek mai ni. Khung ho khu i an awm ta deuh vek mai a, Khasi chu a hmun kilkhawr laiah leh a bazar hei chawhmeh bazar kan han tih ang te chu sumdawnna lian a ni lem lova anmahni leh anmahni inteina a ni ta a, chu chu an chan a ni a, khu khu a pawi khawp mai a, amaherawh chu tunah hian Khasi an harh chho ta a. Chuan hnam dang awm ve kan Mizo puite awm ve tanah khuan a chep ta hle mai a, an chep ta hle mai a, kan Mizo puiten in sa thar leh duh se an sa hlei thei lo va, tin an in repair duh se an repair hlei thei tawh lo va, an han dil ve thin na a, an dil hlawhtling hlei thei lo va ni. Chu chu Meghalaya khun harh thar hle a, chutiang chiah chuan keini Mizoram pawh hi chim rala kan awm chuan. A pawi dawn hle a, rel a lo luh hma leh chim ral kan nih hma hian kan lo tan lawk a ngai hle a ni tih te kha a tawi zawngin han sawi ta ila. Tin, economic a chim ral kan nih lohna tur chuan a zawhna tho kha rel a lo luh chuan economic a chim ral te pawh kha sumdawng chuan kan han hlau va, chu chu a tawi zawnga kan sawi duh danah chuan inchim ralna assimilation kan tihah hian Sumdawnna kawnga inchim ralna, economic assimilation, a hi inchim ralna kawng khat lian ber a nia. Chu chu kan tawn lohna tur chuan Mizote kan tan a ngai. A hma a kan sawi ang bawk khan partnership company ah share te insiam a, sumdawn ho Mizo leh Mizo ten kan thiam a pawimawh hle mai a. Tian kan sawi teh ang, tunlaiah film kan en nasa hle a YouTube ah pawh eng nge Mizo tawnga lehlin ang te a tam. Chunga film kan en tam berah chuan company share intrawma sumdawnna hi a tam ber a ni. Chutah chuanin shareholder te an ti a, khatiang kha Mizo ten kan thiam ve chuan hnam dang lo luh ngai lo hian Mizo leh Mizo tangkhawm hian kan tih ve theih hi a beisei awm a ni. Chu chu keimahni Mizo hnam hi har ila, kan neih tawk hi la lian lo mahse kan inpei zawn anga, kan ti tel tel anga, in chutah chuan pawimawh ka tih ber chu inrintawnna a pawimawh a, tin rinawmna. Kan mamawh bawkin ka hria a, inrintawnna leh rinawmna kha awm ta se la, chutah chuan company kan din ang a, maw ih company han tih chuanin Mizo ina company kan rilrua kan ngaihtuah dan leh keina company kan sawi, company kan tih chuan thawh hona kha a ni mai a, khami zawka kha a pawimawh hle a. Tah chuan inchim ralna laka kan himna tur chuan kan thawh ho theihna kha a pawimawh dawn. A chhan chu Mizo chu hnam naupang te kan ni a, kan la hausa zo lo. Kan hausak zawh lo vangin country system zela kan kal khan mi pali panga in kan neih kan thawh khawm chuan engemaw kha kan ti thei dawn. Tin, chumi mai bakah chuan bank a awm a, kan rinawm chuan loan kan la ang a. Khang khan thil tam tak min pui thei dawnin ka hria a, Mizote eizawnna kawnga chim rala kan awm loh theihna tur chuan kawng kan zawn ve a ngai a, kan hriat a ngai a, kan fight a ngai tih te khan kan sawi ang a, tikhan ka a zawhna kha ka chhang kim em? Chhang kim ang. Aw, i hnung lamah khanin audience lampang te khanin lo in puahchah ru leh deuh la, Pu Sang Sang nge aw helamah khanin an pe chho ila kha tih chhung khanin nia mima ho ina an Ngaihtuahna hi ei enge a sap tawng takin advance hle mai a, khawvel ram tam tak din chhuahna ei sumdawnna partnership company kha an rawn ngaihtuah daih tawh a ni Mizo tan hian. Anni sumdawng an nia dai zau leh hre zau thil ngaihtuah nasa enterprising deuh mihring an nia. Juda ho te pawh enge khutiang ram te reuh te si kan tia an dam khaw chhuahna pawimawh ber hi chu sumdawn thiamna te a nia high tech lampangah thlengin khawvela an dinchanna a ni. Indopui pahnihna hnuah pawh an sawp rethei ber Germany pawh sumdawnna te khatiang industry te an rawn tih chho a an thawh hona avanga ding chhuak an nia. Chu chu kan hnam tan hianin Ih, kan him nan an ti a ni. Thil rel rawn lut a, chim ral ringawt khan hlau ngawr ngawr a ni lo a, anni chuan ngaihtuahna thui deuh an lo neih tawh vang a ni. Helai khan audience ah khanin la leh ila, pahnih chu kan la la theiin ka hria kan hun hi. Awle, ka hriat chian duh pakhat chu ILP chungchangah hian two years validity ILP hi enge a nih a, a lo chhuah chhan hi enge a ni? Tu te hnena pek tur nge tih hi kan hre chiang chak duh a ni. Umm a lekha lai khan chhang leh ila ILP chungchangah chuan umm President Pu Dintea. Aw Pu Moderator ka lawm e. Kha two-year validity ILP chungchang hi kan sawi na rei tawh khawp mai a. A lo chhuahna hi chu trading by non-tribal A lo thih khan 1987 a a lo thih khan eng dan mah nei lo khan kan awm a ni. Chu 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 a chu a lo kal chho zel a chuan rawtna trading regulation rawtna te kha a lo awm a, hei a ziak te hian ka nei a, amaherawhchu chhiar theih vek pawh a ni lo va. Ih 1995 kan tih chhoah te ih kha trading regulation kha ih an eng lo a ni. NGO hrang hrang te political te pawn party hrang hrang te pawn an ti a. Chuan President a sen kha a lo ngai ta si a, Mizoramah khan an lo pawm ve ringawt a, Governor pawh khan a pawm a ni. Mahse President phalna kha a lo ngaih tak avang khan chu chu a kal hlei thei ta lo a ni. Chuan an a ngaihtuah tha leh a, khalai kha ka mitthla pawh hian a la hmu a, khalaia Chetan Kumar Minister ni pawh kha a hming kher sawi lo mai la, a mangang ve thei khawpin ka hria a. Chutiang ang chuan ih NGO hrang hrang ten an han complain a chuan an han siam a, an han thawn thla a. Chuan 1997 ah khan LK Advani hnen an thleng kha a ni khan mi thenkhat te tana hnawksak lo turin an siam tha leh rawh u a ti a ni. Chutiang ang chuan kha thil a kha a mu ta ringawt mai a, mara chu hun a lo kal leh a khatiang ringawt mai kha A dik lo ve tiin Sangkha zakua, sawmkua leh pariat leh kua kua inkar vel ni tain ka hria. Chutah chuan ILP, two year validity ILP hi an lo siam ta a ni. Chumi awmzia chu nichina an sawi. A hmasa berin hnam dangten ILP kha Ni sarih an han nei thei a, ni sarih kha temporary a nia, ni sarih hnuah khan kum thlaruk an renew thei a ni, permanent ILP kha. Thlaruk a lo ral chuan an la duh leh chuan vawi hnih an renew leh thei a chuan thla 18. A bak kha chu ILP kha ih khatianga renew thei a ni tawh lo va, an haw thlang a. An zul a tha leng a temporary in chuan an dil leh thei chauh a ni. Chuan continuous a ILP 2 year validity kha a awm thei ta lo va. Chuvang chuan hetah hian Mizo kan him dawn a tiin sorkarin 2 year validity kha a lo siam ta a. A dan takah chuan mimal ang hian tuman an nei thei lo tluk a ni. Harsa khawp ang. Chuan chumi chu a lo ni a 2 year validity ILP erawh kha chu Mizoram ina kan mamawh si neih ve kan ngaih em em thin hei. Kan hrianga BSNL te, Airtel te, Insurance company te, Bank te, chi hrang hrang a niang kawnga hnathawktu te, contractor lian te khang ho kha ih 2 year validity ILP Mizoram in kan mamawh si, kan ram in kan tih theih si loh ang kha sorkar in a phalsak ta a. Chuan 2 year validity ILP kha khang mite hnenah khan pek a lo ni thin ta a ni. Chu chu a lo chhuahna a ni a. A dan tak hian hmang ngam ila chuan kan ram hi ILP ah hian a la him a ni. Han sawi zel ta ila hei kan chhuan em em 371 G kan han tih Central ina min pek te hi kan hmang tha ngam lo a, heng zawng zawng te pawh hi ngam takin hmang ila thain ka hria a. Nichinah khan Meghalaya inah ih rail station an neih lohna chhan kan nau pakhatin a min zawh sak a, kha sia zu zawhnah chuan ILP min pek hma loh chuan central in a min pek hma loh chuan rail station hi neih kan duh lo a ni. An ti a. Chutih laiin nichin khan sual deuh hlek mai thei a, ih Garo Hills erawh chuan ih an nei a ni. A hming pawh kha Dipenda Pathar Rail Station an tiin ka hria. Meghalaya khuan pakhat chiah ih a awm a, chu chu Garo Hills a ni a. Jaintia Hills khu Juai kan tih lai bawr khuan Neih chak mahse Shillong kha Siram khua pal tlang avangin khung ho hi chuan an hausa hei lungal thei avang hian an hausa em em an neih an duh a, mahse an ti thei lo a ni tih te kha kan sawi belh duh a. Tin, 2 year validity ILP ah khan sawi belh duh ka neih chu kan ram hian dikna hi nichina kan hotuten an sawi ang khan kan ngaihtuahnaah hian awm sela kalpui la chuan a tha khawpin ka hria. Chu chutiang khawpa neih harsa ah chuan 2 year validity ILP hi ni khat thlali 2017, 15 atanga ni 31 thla thum 2017 kum hnih chhung khan 2 year validity ILP hi 250 an lo pe a ni. Hei hi mi main ih kan RTI a kan zawhna min chhanna a ni a, hei hi a zawhna lai pawh a ni a hei kan General Secretary in a zawt a. Tin, chutiang chu a ni a, Mizoram hian dikna kan mamawh em em chu nichina kan sawi tak Vishal Megamart Director Mister Rajesh Mishra Mishra kan tih khan ILP 2 year validity kha a dil hun leh an pek hun a kha mak em em a ni a. 2 year validity ILP ni 28 thla hnih 2017 a dil a ni. Mahse, trade license kha kha a neih phawt loh chuan nan Mizovin nan Mizovin nan tribal in trade license a dil thei lo a ni. Heta a dil chauh hi ni 21 thla ni 2017 ah hian trade license a lo hmu daih. Ama ama ni sarih a ni chu. Fimkhur lo. Chu chu fimkhur lo a ni lo va, a dik lo, a kal dik lo a ni. Dikna kha dikna kha kan hmang duh lo a ni maw. Hei hi Central yma te pawh khan Mizoram DC hnenah khan an theh lut a, he Vishal kalhmang hi chhui chiang turin an ti a, mahse tikhan a reh hlen ta a ni. Tikhan kan chhang ange aw. Chuanin Pu Sangsanga khan pakhat han ti leh se minute nga velah kan inkhung theih. Moderator a lawm a khawp mai a, kei hi Motor a sumdawnna lampanga buaipui lam kan han ni bawk a, tin ka han zawh duh leh tlem a kan han sawi zau duh deuh chu tun hma chuan kan chak hi Guwahati atang ten Silchar lam atang te hian motor hi motor hian kan phur chho thin a, tun hnuah tun hmain Bairabi ah khuan Meter gauge in bungrua rawn thleng thin a, rel in kum 2016 chho vel atang khan broad gauge in a rawn chho a, chutah chuan ah tun hma chuan truck hi Mizoram ah hian 200 bawr vel hi kan awm thin a, tunah khu chuan broad gauge a rawn awm chhoh hian truck hi 400 500 te kan nei tawh a ni. Chu chuan changkanna a rawn keng a, hmasawnna pawh a rawn keng a. A van duai thlak nge ka ti dawn ni, tunah hei Sairang a rawn thleng dawn a, Bairabi atanga Aizawl kan phurh chhohna tura kan inhlawh ve na thin kha chu a bo duak dawn a ni. Chutah chuan Engtin nge kan inven ang tih te. Nakin zelah phei chuan Zo cha chhuah Zorinpui kan tih thin thleng kha a la thleng dawn a ni a. Chutah chuan international trade in a kal tawh dawn si a. Chungah te chuan eng angin nge mima lampang hian invenna tur te pawh hi min hrilh hriat theih te an nei angem? Engtin nge changkanna in a rawn ken chhoh zel turah te hian kan lo inven lawk thei ang E kan Mizoram mipui te hi tin chutih rualin hei keini ah motor ei zawng tih takah vai rama kan thiante pawh hian partnership a rawn luh a ah an ni chu a motor za tel teh meuh an nei a nia ah an motor second hand kan zuk En te pawn a field la mual tiat tiat ah khan an truck an tlar put mai a, in duh duh thlang ro an ti mai nia, khatiang ang chi khan an ni an ram a tawt tawh a. Tin, kan international trade han ti ve khanglang ila kuhva an han phur thin te pawh khan keini hi chuan vai reng te thleng bak hi vai hian phur an phal ngai lo va. Ih, tunah hian an rawn tih chuan vai ho chuan international trade a nih tawh dawn avangin Zocha chhuah chu khut lampang te, phai vairam thuk zawkah te Hei tunlaiah load capacity tih te a awm a, keini Mizorama motor nei te truck nei i ti mai ila, heng ho hi chu thingtlang kil khawr tak taka kal kal ngai kan nih vang hian a body te a lo tawi a, khatiang ang chi te kha a ni a, Vairamah chuan han kal te a harsa a, hengah te hian international trade Zochachhuah thleng a kalnaah tur angah te tun Sairang a rawn thlen hunah hian eng angin nge kan hna trau hi a rawn ṭeh dawn nge nia kan hna hi a kiam zawk ang tih pawh ngaihtuah a ngai thui dawn khawp in ka hria a. Ih hengah te pawh hian tun hmaa Bairabi kan ramri tawp tuna Meghalaya in an kalpui mek an ramri tawp ang thleng te hi chu rawn kal se keini motor eizawng te hi chuan kan hlawkpui zawk a, amaherawhchu tunah chuan Ih Sairang thleng a rawn kal hi chuan ih kan eizawnna hi chu tlem chuan a kiam deuh a rinawm a, amaherawhchu hna tau a rawn ṭet dawn em mi tih ang chi te pawh hi chu ngaihtuahna ah neih tel a ṭha a. Tin, chutih rualin engtin nge hma kan inlak hma kan hlak thei ang ih vai ho ah keini Kan tawng dan takin kan mawng zawmpui mai dawn em maw ni? Ti pawl te pawh hi an awm leh tawh tan deuh a, khatiang ang chi te kha thil tha lo tak a ni. Ih, engtinge hma kan lak ang tih te kha kan penelli so te hian min chhan sak theih chuan a lawmawm ngawt ang. Le minute hnih khat lekin kan tawi tein kan englo tawng a, kan hun pel hret a. Harkhawm maia kan thotupa han zawh kha. Pu Jeffrey-a mima aiawha ih a va tel tum hei rel chungchang a va tel tum a truck owner association in a an lo phur mah zawk a tih kha ka hriat phei kha chuan ka rilru kha mak ka ti ve deuh a ni. A chhan a chu tlawm zawkin rel in a han phur thleng dawn a ih khulaiah khuan amaherawhchu helai kawngah hian Theih tawpin kan hotute an ṭan a ngai a, sorkar angin pawl ang te chuan a har em em a, ILP bawk a ni. Doctor James LT Thanga khan hemi chungchang Pu Hrangtawna te nena an sawi ho ah khan ILP hian min la venghim thei ang a ti a, chutah chiah pawh chuan driver pawh hian An nei turah ka ngai mai a, enge Pu Sangsanga te lamin an hriang a, chu chu khirh takin kan ti ang a, an ti ang a sawrkharin. Tin, sumdawnna zia tho a nia kha thil a kha. Khutah a neitu kha khutah awm mah se, Mizoramah khami sumdawnna kha a kalpui chuan phalna nei ve ngai ngei turah kei chuan ka ngai. Chu chu Kan indan theihna kawng awm chhun ber niin ka hria. ILP hi chu kan inchhanhimna huaisen taka Mizoram hian kan enforce a ngai a ni tih kha ka chhanna ni sela. Chuan hetah international chungchang sumdawnna han tia pawh kha dikna bawk Kan GS in a han sawi te, kan Secretary in a han sawi te kha a dik a ni. Dik takin Mizo mipui kan kal a ngai a. Hemi chungchangah hian kan tanrual phawt chuan a ram leilung fa ten kan phal loh emaw ka dik lova lo kal te kan hum loh chuan him takin a kalpui theih ka ring. Sumdawnna pawh an han ti anga Dik lo takin enge export license emaw an neih loh chuan engtin nge kan luh tir phal ngawt nang. Chung ang zawng zawng te chu kan ram mihring a mipuia hi kan tan rual a ngai a, theihtawpa kan ram tana kan beih kan thalai te phei chuan an hmakhua an hma an hmakhua ngaihtuahin theihtawpin bei se ka duh tak meuh meuh a ni. Thenkhat chuan Thete Pu Moderator ka sawi leh duh chu kan ramah hian mi thenkhat te chuan kei chu President a hmingin ka lo ni rei ve tawh a, min tih dan te an la thin a ni. Thliar kar rilru in pu te min ti a, hemi economic assimilation kan han sawi thin ah chuan marawh chu kan ram hi hausa tak changkang tak a ni a, a ram leilung fa ten khawpui kan chan ve loh ai chuan thingtlang ah kan pem fak fak eh ai chuan kachari te ang mai a kan khawpui a kan chen thei loh ai chuan eh tiang hian la khawsai la ka duh a ni ah tih te tin hei Singapore leh englovah hian Bangkok ah hian eh Carrefour eh leh Tesco hian ih an anmahni a ram leilung fate zawrh kha Singapore chuan an phal a, tlemin a lo to deuh hlek pawh pawn an duh zawk a ni. Mahse, Bangkok chuan chu chu kha khawvela ei leh in essential commodities thil anga kha Bangkok chuan Hnam dang zawrh pawh an phal a ni. Vawinia chuan tikhan a kal ret ret a, Bangkok-ah chuan kha ram leilung fate kha khawpui atangin an pem zel a ei an hmuh loh vangin tunah chuan an awm tawh ber lo a ni an ti a. Singapore erawh chu tikhan a kal zel a, tunah chuan Singapore khi a changkang tawh zawk a ni. Bangkok ai chuan an ti. He a ni kan thian ten min hrilh a ni a, a dik pawh ka ring tih kha kan sawi bel duh zawk a ni e, ka lawm e. A lawmawm e aw. Sawi hona tha tak kan nei a, khalai tanga han thlir chuanin nia Pu Sangsanga te pawh i lirthei liana ei zawng tan chuanin a lungchhiat thlak lek lek zawk ang te pawn tikhan an lo ngaih theih daih a, a taka tawng lo tam tak kan awm a, vawiina kan sawi hona hi a pawimawh tak zet a, Hei hi uluk deuh leh ngunthluk deuh a ngaihthlak nawn te pawh hi a tha a ni. Hun kan nei tam tawk thei lo a, a tam lutuk leh a rei lutuk hianin ngaihthlak peih lo ah te a chang mai thin si a. Tin hei kan President berin a sawi thlir kar rilru tih kha kei pawh hi min min tih ve thin na a nia. Nangmahni lam ka tan vak vang pawh a ni lo a nia. Kei chu thlir kar rilru deuh mai hi ka ni thin a. Rel lo luh chungchangah pawh khanin MZP te ho nen kan committee rap rap thin a, Doctor James-a i tih kha ka thianpa ni nizanah pawh kan sawi dun reng a, i ILP bawk kha kan la sawi chu nia keini pawn i nia ILP a fel tawk lohna te a nihna tur anga kan ken kawh tawk lohna te hi tunah hian nangnin in vei em em a, tih anga veitu kan la neih hi a Mizo hnam ang pawn a lawmawm Hle mai ka ti a, nia Iran leh Israel an indo a, tunlai chu min chiah hneh deuh a, nitin mai hi kei zing leh tlai leh zanah hian ka update thin a, ka ziak thin a nih chu ti mai ang, ka vei ve deuh bawk a. Nia Israel te phei chu thlir kar rilru mai pawh a ni lo, Arab ramin an hual vek a, tunah pawn operation pawh operation eng nge Rising Lion an ti hial a nia, kei bak nei ang maiin khulai khuan an tal a ni, an ni phei chu. Khatiang kha i dam khaw chhuah nan a ngai tlat a ni. Tam takah chuan inchhut let ila kan hnam pawh hi tih ang rilru kan put tlatna hi kan dam khaw chhuahna a ni ve pakhat tlat a ni. Kan chhut chian loh vang hi ni tam zawk hi chuanin a sumdawng hian inhre chiang dawn lutuk tih hi a lang reng a. Chuan nia kan sawi hona atang a lang chu rilru dik kan put a ngai a ni. Hei mindset dik kan tih mihring kha chu chu thawhhona kan neih theih kha an rawn duh ber a tunah hian mimate hian A solution ti mai ang sap tawngin tuna kan indan theihna tur te, kan him theihna tur te Sairang thleng rel kawng lian a rel lian rawn lut turah hianin tiangah chuan rilru dik te, inrintawnna te khami ah khanin thawhhona Mizo leh Mizo zinga partnership tha deuh lo neih ve a, eh kan ke a kan din a kan sum dawn ve hian duh nih chu international hmun pawimawh kan la ni dawn si a, kha kha ngaihtuahna thui tak a awm a, eh moral tha leh piangthar I leilung fa kan nihna ang taka dik taka ti e a ruka hnam dangte nena ti mai mai lo kan nih a ngai tih kha kan rawn sawi ve duh nih chu. Vawiinah hei mima hotute nen inkawmna hona hun tha tak kan nei a, a lawmawm hle mai a, i an chungah hi kan lawm tak zet a, i tha taka hma la chho zel a, i chawl miah lo a, i thang leh thar te tana bei zel turin kei pawn i duhsakna ka hlan a, Runmawi TV tlirtute In zavaiin inchungah kan lawm a, ngaihnawm leh bengvar thlak in tih ngei kan beisei a ni. Lawm e.